Nun pangai puta nung mawl ve mai mai an awm laiin an thil tih te vanga khawvel pum ngawr nghing rawih pawh an awm a, itsikna, elrelna, huatna, chapona te hneh theitu chu pasal tha an ni zel mai a ni. Khawvel thlak danglamtute zinga hmeichhe ropui panga chungchang sawi dawn ta ila a tha awm e. Pakhatna, Annie Frank, Germany ram Frankfurt khawpuia bank businessman Otto Frank-a leh Edith Frank-i te nupa karah June ni 12 1924 khan a lo piang a, Juda hnam an ni. Amah aia kum thuma u Laizawn Margot Frank-i a nei a. 1934 kum a lo her chhuak a, Hitler-a kaihhruai Nazi Party in thuneihna a rawn pumhmawm chhoh khan Juda huat in a hua a, a suat puk puk mai a. An chhungkaw nunna in a tawrh dawn avangin Pu Otto Frank-a chuan a chhungte chu Netherlands ram Amsterdam khawpui lamah a pempui ta a ni. An vanduai a kal tluang zel a, May ni 10 1940 ah Hitler-a'n Netherlands, Luxembourg, Belgium ramte kuk thluin a rawn la ta hmiah hmiah mai a ni. Netherlands-ah Juda te a vai leh ta nghauh nghauh mai si a. Frank-a chhungkaw nunna chu a ralmuang lo leh ta tho tho a. June ni ruk 1942 khan Pu Otto Frank-a chuan a chhungte chu an him nan tiin pindan chung nungah a bih ruk tir a. Juda mi makta duai ruk lai a that tawh tih an hriat phei chuan a ni Frank-i chuan a hlau em em thin a ni. A ni hian kum 13 a tlin piancham lawmpui nan a pa in diary book a pek ah an bih ruk laia a thlaphan leh hrehawmzia a ziak keuh keuh a. Informer te kawhhmuhna avangin August nili 1944 khan a ni i te chhungkua chu Nazi hovin an rawn man a, Auschwitz concentration camp an tih Nazi hovin Juda ho an suatna hmunpuiah an thawn ta a. A diary erawh hi chu inah an hnutchhiah hlauh mai a ni. Camp an han thleng chu chaw leh tui an dawng chau rau si. Typhoid natna a la leng leh nghal a, he camp ah hian chung thil te tuar zo ta lovin 1945 kum khan a ni i. A u leh a nu an thi ta a. Hitler-a a tlawm khan a ni i pa Otto Frank-a chu inah a haw ta hnak hnak a, a fanu a ni i diary a lo la awm a va hmu ta a. 1959 kuma a ni i diary bu hi The Diary of Annie Frank tiin lehkhabu a chhuah a nih chiah khan indona tichhuaktute leh indopuia tel ve sipaih te mittui chu dan rual lovin a luang ta a. He a diary bu ah hian indona hian mihringte mittui chauh a siam tih fiah em em in a ziak a. Kum 13 mi lek hmeichhe naupang kut hnu chuan mite thinlung a ti var hial a ni. Pahnihna, Mother Teresa. Hmangaihna khat Mother Teresa hi hrelo kan awm a rinawm loh. Macedonia ram Skopje khua ah August ni ruk 1910 khan a lo piang a. Macedonia ah hian kum 18 chhung a awm a, Ireland ah a awm leh a. A dam chhung hun tam ber leh hun hnunung chu India ramah a hmang ral ta a ni. 1950 kum khan India ah Missionary of Charity tih pawl a din a. India ram dung leh vanga phar AIDS natna vei fahrah leh tanpui ngai te apiang enkawl a tanpui nan a nun a hmang zo a ni ber mai. 1974 kum khan Peace Nobel Prize a dawng a. September ninga 1997 a thih ni thleng khan dam lo te a enkawl a ni. Mi za hnenah ei tur pek tur i nei daih lo a nih pawhin mi pakhat tal chu pe chin ta che a tih tawngkam hian khawvel a deng chhuak a ni. Pathumna, Aung San Suu Kyi, Myanmar mi ni mah se khawvel thlak danglamtu hmeichhe ropui te zinga sawi hmaih theih miah loh chu tuna Myanmar State Councillor Aung San Suu Kyi hi a ni. General Aung San Suu Kyi leh Pi Khin I te nupa karah June ni kua 1945 khan a lo piang a. 1960 kuma a nu Pi Khin Kyi in Burma Ambassador to India, Nepal Mawhphurhna la a a kal kha Suu Kyi hian a zui a, 1964 kum khan Lady Shri Ram College atangin Political Science subject ah a graduate a ni. 1967 kum khan University of Oxford Senhak College ah Philosophy, Political Science leh Economics subject te in BA a zo a, 1968 kumah Political Science subject in MA a zo leh a ni. Michael Aris-a nen an innei a, fapa pahnih an nei. Hriselna tha tawk tawh lo a nu enkawl turin 1988 kum khan Burma-ah a lo kal a, chumi kum vek September ni 27 ah National League for Democracy, NLD, party a din ta a ni. 1988 kuma sipaiin Burma sorkar thuneihna an pawk lak khan puhna tur hre miah si lovin Suu Kyi chu inah an khung bet a. 1990 kum inthlanpuiah a chak lawr lak a. Mahse sipai tukum chhah ho chuan an pawmsak duh lova, house arrest bawk chuan an dah leh ta ngar ngar a ni. A hmangaih a fate leh a pasal cancer natna vei pawh bawi sawm thei lovin a lunglenna, a lungngaihna leh a chhungkua a ngaihtuahna te zawng zawng chu a pianna ram Burma a hmangaihna thinlung chuan a thlak thleng ta zawk a ni. Sipai rorelna rawng rah tak mai chu remna kawng zawh a hneh tumin a bei ta ngar ngar a, 1991 kum khan Peace Nobel Prize a lawh chhuak ta a. 2010 kumah house arrest ata chhuah zalen a ni a, 2015 kum inthlanpuiah zahthlak khawpin a party, NLD in hnehna a chang a, State Councillor a lo ni ta a ni. Rawngra taka rorelna hi remna leh muanna in a hneh thei a, midangte tana nun pe tura fuihna chu ama nun ngeiin khawvel hmuhah a lantir ta a ni. Palina, Billie Jean King America tennis player Billie Jean King i hian Wimbledon champion medal 20 tiamin medal 39 ngawt a dawng a ni. A hun lai hian Bobby Riggs a pawh hi khawvel hriat thama tennis player lar tak a ni a. Nikhat chu Bobby hian Enteh Billy, infiamna hi chuan nangni hmeichhe ho hi chuan mipa te chu min neh ngai lo ang, a ti vei awr awr a. 1973 kum The Battle of the Sexes tih match ah khan Billie Jean King hian Bobby Rigg-a hi 6-4, 6-3, 6-3 in a tudawl ta der mai a ni. Hmeichhia te hi mipa te aiin an nep bik lo tih khawvel hmuhah a lantir ta a ni. Pangana, Lady Diana, Kumpinu Elizabeth-i faming koh Prince Charles-a nupui Lady Diana-i hi kan hriat fur a rinawm. Diana-i hian a dam chhung ni te chu tanpui ngaite tanpui nan a hmang ral a ni. Rah puah bawm donaah pawh a thawk hlawk hle a, AIDS natna vei mi beidawngte tana a thusawi hi chhinchhiah tlak tak a ni. Hmangaihna thianghlim nen enkawlin tanpui rawh u. Chutichuan AIDS veite hian anmahni an intina duh tawp lovang. Mite thinlung chhung luahtu Lalfanu nih hi ka duh a ni. Hringnuna pawi ber chu huatna kan pai tel thin hi a ni, a ti. Prince of Wales nupui hmeltha Lady Diana i thusawi avang hian AIDS vei te hi tiltip ena en tawh lova tanpui tu tlawm ngai pawl an lo chhuah phah ta teuh a ni. Kum 37 mi a niin a thi ta a, amah awm tawh lo mah se a hming leh a thil tih ten khawvel mipui thinlung a la luah reng a ni.